Nupui pasal nei tur te tana thu lawmawm deuh mai mo thuam leh a kaihhnawih hrang hrang te outfit rental by Zothani ah hian August atanga September thla chhung atana cheng sangli atanga cheng sing khat inkar man mo kawr hawh te chu a thian kawr veil leh jewellery leh accessories hrang hrang te a chhawm nghal dawn a tun tum tun kum kher ami lo tur pawh nakin ah nakum te pawh aniang chu chung hun ami tur te pawh he August atanga September thla chhunga book te tan chuan van neihna a ni dawn a ni an address hi Reverend R K Nghakliana building Saint Mary's Church bul Lower Zarkawt Street phei kha a ni. Comment ah hian an Instagram account kan pin ang a, tichuan in lo va en ang a, in duh zawng te awm a nih chuan booking in lo va ti ve ngei dawn nia. In chhung te, in thian te, nupui pasal lei tur te in lo hrilh hre ve theuh dawn ni aw. Umm maw kawr lo deuh kan en leh tawh thung ang aw. Hei lunglei lama thil thleng nia rawn viral kha video kha kan en phawt ang a, a him chin tur a ngaih kan en dawn nia. Hemi hetah hian hnam dang ve ve te inkar a ni a, chu chu chakma ho in vai naupang kut an lo thlak niin a lang a ni. Video en phawt ang aw. Hei chakma ho in vai kawngkal lai kut an lo thlak ringawt a. Heng lo pun ni hi an beng a saw buaithlak khawp mai thin a na chaw ei tura vai ho haw heng chakma tleirawl kawngkal ho hianin lo tia. Helaia in awm ringawt pawh hi a hnawk kan ti nia aw, kan kham ngawih ngawih lutuk. In hria em? Ruihhim chapo em em nghal ringawt zel. Hei Mizoramah hian hnam dang kan kawl hnem zia chu a bik takin vai ho kan kawl hnem zia te chakma chu hriatthiam a har khawp mai a, an tam viau tih hi kan hriat thin dan a ni a, a tam pawh an tam bawk rengin ka hria ka va kal ve tawh a, an awmna hmunah te an khua an thingtlangah te pawh ka va kal ve tawh a, ah tichuan khawpui leh hmun hrang hrangah te vai kan kawl hnem zia te hnam dang kan kawl hnem zia kan hria a, ah mangan thlak khawp mai a hei hi ah. Kan sawi hnem tawh a ni. A that dan tur chungchang chu thahnem ngaih hi ina siah. Kan ram chungchangah hian hetiang bikah phei chuan inchim ralna hnam dang khuta Europe ho te buaina hrang hrang te liberalism an buai hut hut laiin hnam dangin an chim ral ur ur a, an Kristianna te an paih thlak sak a, an nge ni an luah lan sak a. Titiang. Chutiang chuan an tuar mek a ni a, amaherawh chuan ni chuan an hrethiam tha duh der lo a. Chung dinhmunah chuan kan ding chho ve tanin ka hria. Liberalism in tunah hian min rawn luhchilh ve mek a, chung karah chuan hnam dang ten, kan chhehvela ram dang hnam dang ten min rawn chim mek a, chu chu kan hrethiam tha duh vak lo a ni. A pawizia leh min chim ral dan strategy hi eng vakah kan ngai lem lo a ni. Hei tunah pawh vai vai kawng kal lai kha chakma hoin An lo beng a, chakma ho hi chuan ram inti neitu deuh hlek zawk an nia ti mai teh ang aw. Tuna kan dan hmang chuan mi tam tak te dan lo a rawn lut te pawh an awm ngei ang, amaherawhchu chu tam tak hi legally chuan kan Mizoram mi an nih ve miau avangin chutah pawh kan Mizoram sahthlak a sawlaia Autonomous District Council nei thlap an la ni zui a, chuvang chuan an intih neihtu zawk avangin vai hi an lo beng ngam tihna a nia. Tichuanin hei helaia Mizo awm ho hi an ti tha ka ti khawp mai a, ih kan ning ngawih ngawih chu an tih hi an pahnih hnih hian ti sela tha ka ti khawp mai a, an pahnih hnih hian ah. Hetiang buaina siam tur, siam ngam lo tur hi chuan kan society hian kan up beh ve te pawh thain ka hria a, tut zawk zawk a te pawh hi society lian zawk kan nihna a va hmuhsit chiam te, va diriam chiam te kha ka tul ber ka ti lo. Amaherawhchu mihring an nihna inzah tawnna a nih chu. Amaherawhchu hetiang loh hian kan ramah hian huang tau taka an awm tur erawh hi chu inven thei a ni, inkhap thei a ni tih kha chiang takin kan sawi duh a. Hei tunah chhiarpui Chhiarpui tih ah SIR an ti a eh revision a ni a ih kan vote neih dan te ah vote nei thei chin te uluk taka hearing neih mek a ni a chungah chuan ah mumal takin Kan rama la cheng ngai lo te la awm ngai lo te hi chu kan paih chhuah thei te pawh beisei ta ila yma te pawh an tangin ka hria tin MZP lam te pawh an hman la nasa in ka hria hemi chungchangah hian theihtawp a kan tan rual zel te pawh ngai chuti ni lo chuan kan ram te reuh te helai tlem te hi a chhunga cheng Mizo te pawh nuaisawm chhuang er awr te hian chimral kan awlsam dawn lutuk a, chimral kan ni hma dawn lutuk a. Ka hlauh ber thin chu lo inlak liberal vak mai thin hi maw hemi chungchangah hian hnam dang leh eh vai ho te leh thil dang chungchangah lo inlak liberal viau hi kan tan a him lo lutuk a ni. Tam tak hi chuan kan kan hnam hi boral mahse pawi kan ti lo a ni. A boral tur hi kan ngaihtuah pha lo reng reng a ni. Kan han sawi pial mawi tak tak mai chu ah pial puat mai a ni maw uaime te pawh kan hmu da zat zo a kan hmu khaw lo zo a kan hmu he zo a kohhran pawh kan hmu khaw lo zo a kan insawi chhiat chhiat emaw tih tur a ni a ih tlin lohna tam tak a awm ang that lohna tam tak a awm ang amaherawhchu kan society him nan hian ah uaime hian hnathawh tam tak a nei. Kan culture ken kawh kawngah pawh hnathawh tam tak a nei, kohhran pawh hnathawh tam tak a nei. Chuvang chuanin ih kan khawlai dinhmun hi hetiang hi a ni tawh aw. Aizawlah pawh a ni a, chutiang chu a ni. Kha mahni video te pawh kha in lo hmu ang a, kan khawlaiah kan mipa hmeichhia khawlaia rui thle hnep tawp ruk tur zawng reng mai an tam bawk si a kha vaiin hetah ngaizel pheiah hruiin an thlung a, Mizo tlangval vaiin an kaih lawp lawp mai kha kan khawlaiah hetiang vel dinhmunah khan kan ding tawh a ni. Tichuan next en leh keuh teng hemi Chakma leh vai insual hi chu hei kan ram dinhmun a ti lang tih bak sawi vek tur awm lo. Min chim ral theih dan tur hrang hrang chu ka sawi hnem mah mah tawh zawk a hniam lamah te pawh kal Next en ang aw. Hei Mizoramah hian mi hi kan la tlem a, kan la thawl viau a ni. Chuti ni lai chuan thil mak pui pui hi a thleng leh thleng thin mai a. Hei tun tumah pawh hian ah Lai Women Association General Headquarters Lawngtlaiin office ah office te ka tih press release an rawn siam a. Ah a vawi khatna a ni Sanghnih 26 ah kan chhiar chhuak teh ang. Lai Women Association LWA General Headquarters Lawngtlai chuan kan hmeichhe pui Raipuar lai ni 11 thla riat 26 zana Lalhmingsanga kum 44 son of Chin Hall Chin Hall Lian Late Lawngtlai AOC veng nia inchhal AOC veng atanga hnawhchhuah tawh a ni tih hriat a ni. In a lo pawngsual hi pawi kan tiin pawngsualtu hi kan dem tak zet a ni. Hetiang hmeichhe chunga hleilenna hi tun hnuah thleng tawh lo se kan ti a, thil tisualtu hi a na thei ang bera hrem kan phut a ni. Tin, misual mantu Saizaw East Branch YLA hruaitute chungah lawmthu kan sawi a, Central YLA te hmalaknaah pawh lawmthu kan sawi bawk a ni. Tunlaiin Myanmar, Burma, ram nen insumdawn tawnna a kal nasa a, driver thenkhat driving licence nei mumal lo leh zu rui chunga motor khalh thin an awm nia hriat a ni a. Motor neitu leh thuneitute pawhin heng hi mipui kan him zawk nan dap chhuah a dan anga hrem an nih theih nan hmalak ni se tha kan ti, tiin ni 15 August a ni 26 khan thuchhuah a rawn siam a ni. A thinrim thlak khawp mai he thil hi Lalhmingsanga kum 44 hian motor ah a pawngsual niin a hriat a kha Rumliana channel lamah khan en theiin a awm a tichuanin hmeichhe raipuar lai maw raipuar han pawngsual ngawt mai kha pawngsual tuma han khawih hrim hrim han it hrim hrim mai pawh kha thil rapthlak tak a ni he pawi khawihtu chungah hian a na thei ang ber leh tlem hremna pek ni se Aaa phu viau in ka hria. Pawh ni sela kha lam chu lo duh tawk leh ta ila thil mak pui pui hi a thleng a ni. Ehh kan ramah hian maw tichuan hei tun hnaiah vai in hnam dangin kan Mizo hmeichhia te mahni lawkah khan an ruk bo an sawi tawh a, Kolasib lam mite kutah vai ram lamah an lo man a ni a. Tichuan a hma pawn kan sawi neuh neuh tawh a, tichuan hei tun hnai teh lawkah pawh khan naupang ruk bo tumna a awm a chu chu Vantawng channel ami hi tawi te hi kan an sawi fiah na hi kan dah chhuak lawk teh ang. Tah tah hianin scooty kha kan dah maw ruah tlak avang khan chuan tlai hian tui a lo luang thla a tlai hian an khawih a an pathum khan maw tui lo luang kha chuan a tla bang deuh kha a pa dam lo khan arsa ka ei chak em mai tia kan pa khan Abdul-a te dawr ami han lei sak a chuan a kal hlan khan keiin scooty kan dah rem a kan haw tawh dawn chuan ka tia tah chuan ka tlan phei a. A rawn tlel a chak deuh a rawn tlan kha muang deuhin a tlan a chuanin ka tlan phei nghal a ka hlauthawng kha kawngkhar khan lo hawng a chuanin U Ramte leh mistiri kha tan an inbia a, mistiri kha a rawn phei a, an hmuh takah khanin kawngkhar khan khar a chak deuhin an tlan ta daih a. Tichuan nangmah kha i va au em? Aw, hei ka tia chuanin mistiri kha a rawn tlan chhuak a, a khawih hman lo, kawngkhar chu a rawn hawng a maw, an khawih hman lo mistiri an hmuh vang khan kawngkhar khan khar a chak deuhin an tlan nghal. Chuan kan pa rawn thleng kha kan hrilh a, a va um zui a. Mahni ril rah fate an lo nih vang khan ka um zui nghal kha. Khumi kang hmun bung tiang hawl thlang lek ah khan ka um phat a, ah kawng lai vel takah khan scooty ten a sir zawng in ka kham a, an mahni motor chahbi kha ka phawi sak a ka off a ka phawi sak nghal a, a han demand kha a rawn pawr titih deuh nghal a tawngkam vin deuhin Vai tawng khan pawr deuhin a rawn sawi avang khan kawngka ka va hawng a a rawn chhuak nghal a ka hnek nghal a vawi thum chu ka hnek hman a a hnuah sumo khan lo then leh avang khan min lo thelh a thil awmzia vek a min zawt ta a chuan a hnuah khan midang Abdul Sawi hotel a chawl te sawn min rawn leh sak ve leh bawk a kha chu a dik takin min leh sak vek em chu ka hre lo a. an leng chin ang zawng zawng ah kha chuan a hei chuti kha ti ania thil zawh fiah kan tum a an ti ringawt a mizo aw mizo tawng pawh a thiam lo in engtin nge thil an zawh fiah thei ang naupang kha maw kan nu pawh a va tlan phei leh a tah pawh khan thil zawh fiah theih reng ania an tlan nghal leh vut ringawt a kha ka va um zui ah khan midang pawh. Umm kha kha ni thil thlen dan chu ah kan a hriat chian loh chuan Vantawng official channel ah khan en theih an awm a chiang takin an inkawm a ah khang naupang te kha te reuh te te nia khan lang a kawng sirah an lo awm a nu scooty dah fel hlanin khang vai motor ho khanin eng nge ni naupang thil zawh tlak lo an ni tawng thiam loh phei chuan Engtin mah khan thil zawh tlak a ni dawn lo. Mipa ngai tan chuan eh ngaihthatna tur chi a ni lo. Khalai hmun reh laiah leh nghal a ni a, kawngkhar an hawng a, kawngka atang pawh biak mai thei a ni. Kawngkhar an hawng a tikhan an lo va bia a, a nu a tlan phei a, an la tlan chhe zui a. Aw pain a va nang ching a, kut an a inthlak a tikhan ah khatiang thil kha a thleng a ni. Engpawh ni sela a zia lo khawp mai a, Tunlaiah ngaihthatna chi a ni tawh lo hrim hrim a ni. Naupang ruk bo kha hmannia te pawh mipa naupang ruk bo tum tih te chhanchhuah leh te pawh an awm a, tichuan tun hnaiah Mizo hmeichhe naupang te bum thlakin an awm a tiang khan hmannia kha a nu an hrem tak te pawh naupang hnam dang hnena lo hralh a ni maw? Chuvang chuanin kan hriat tur chu kan kan Mizo mipa zingah pawh Mizo mipa hmeichhia zingah pawh kan hnam hmangaih lo tak tak an awm. Chuti lai karah phei chuan heng hnam dang te kan chenpui te ah kan chheh vel ami te a bik takin Mizo ni ve lo ho te hian kan ram hi min hmangaih pui lo. Kan ram thatna tur hian duh lem lo. Ani chuan nawm ah nuam rawn tawl vel nan chuan an duh mai thei. Amaherawh chu kan ram thatna tur duhtu tak tak tur te leh tang tak tak tu tur chu keimahni Mizo chauh ka ni tih hi chiang deuha kan hriat thar a pawimawh khawp mai. Chuvang chuan ka sawi leh duh thin chu heng thiang zauna hian min la pawlh buai ve rih suh se Mizo te hi kan la tlem tham lutuk a ni. Mi nuaih za vel kan nih hunah chuan Nuaih za chung lam kan nih ve hunah chuan maw million sawm te kan nih chhoh hunah chuan kan duh leh kan thiang zau ve tan thei tawng chu a bik takin inneih pawlh chungchangah te liberal liberal ideology hi chu Mizoramah hian i rawn keng lut lo hram teng u. Tuna hemi kan dinhmun lekah pawh chim ral kan ni awlsam tur zia leh kan chheh vela hnam dang ten kan chheh vela hnam dang kan chenpui thin ten min hmangaihpui loh zia leh ah kan tana an hnawk sak chhoh tan zia hi kan hriat thiam ang a, hei hian tan rual kan ngaih zia ah a ti chiang viau in ka hria kha hetah eh Lawngtlai lama hmeichhe lampang thuchhuah pawh khan ah raltlan chungchang te pawh an rawn tar lang a ni a, raltlan. License nei lo tih chungchang te ah fimkhur lo tak tak a lirthei khalh te pawh an awm thin a ni ang. Chung chungchang te pawh chuan rawn ziak lang a ni a, chuvang chuan hemi kawngah pawh hian ah a khawtlang ang te police hmun tin an awm thei lo kan tih thin tawh kha khawtlang ang te pawha tan kan lak thar a pawimawh khawp mai. Tin hei a bik takin ka sawi leh duh thin chu vai ho te ah chakma ho te pawh a ni ang eh a bik takin vai ho te kan chah luh te an ni a kan chhawr te an ni a. Kan hna rawn thawktu kan pawisa pek te a ni. Anni kher kher hi chu tunlaiah ILP issue te a awm a, anni kher kher hi chu kan tan eh tih bo har an ni lo, a awl ber zawk an ni. Eng dang vang mah a ni lo, kan pawisa pek an nia, kan inhlawh tir a, keimahni chawm keimahni hrai an nia, hlawh kan pek loh a, hna kan pek loh chuan an awm dawn lo a ni mai Mizoramah chuan maw, a sumdawn nan rawn ran thei lo a, in leh lo an nei thei lo a. Chuvang chuan solution a awm a awlsam lutuk a ni. Hemi hnam dang hnathawk chungchang leh a bik takin vai ho te kan rama an rawn hlut huk huk chungchang hi chu. Chuvang chuanin khang zawng zawng ka rawn sawi chhuah duh chhan chu kan ram hi a him lo. Kan ram chhunga mi ten tam takin an tih him loh laiin ah Kan hnam ni ve miah lo te hian, kan Mizo ni ve, kan Mizo pui ni ve miah lo te hian kan ram hi min hmangaih lo, min hmangaih pui lo, chhe vek mah se pawi an ti lo. Chuvang chuanin liberalism hi chu la intuh lo hram teh angu Mizo te zia ah hian tih hi uar deuhin kan rawn sawi thar leh duh a ni e.